MHEP de kan lomdan picnic spot a kan hma kan chung kwa anu te ho ne chuan hei tuya te an chenga an unau hian nuam an ti fal em boka khwa hi adai de le kama se ni sa over ani lo wang an nuam tok vela an swimming pool hi thianghlim ka pa connection tu ania balban chu apangte sam bet tangte kha om vela do sai po nuam ti em a hei chuan kan manchana po vin anga ichina wangin pute sa vil te pa hei now fa te haute mun te hau chuan tlai lampang alo ni to wangin group photo nei zo ang kan tia chuan cho kan lo ei do na ke hi problem ke ei wangin chami om tamlai ka laman lawa hi karan tilang zoi ani e ho lo hun le to ano no pang shwai kan ni wangin hotlai thei ru kan ni lawa chuan bai ti te hi thlan la le do na kan hak le loka chumi chungin apa motor la chuak kan ha ka ro a mi deuh wangin alu hi ka khu a thioi bye bye